Hello gangs! Lali suwa pian cham hun lim om tak le kum thar dom tak do thleng tu ra hian Daniela group te lim le lom taka hunin man theinan du sang sa ber kar hlana chu ole tum truma chuanin la kron react ve do na maro chu kai chuan a musical phungte he hi englam pange chu ti khati eng ma chu ron sei tu ka hre ve don lova karon react tur bera chu a hla thu a hi ni tun trum hla thu reaction a chuan zai hau chum hla mangai na ka huwa ti kha karon react don ani a he la hi ka ngai tha a voi khat kha oi hla thu hi nal ka ti em maya zai la zai thiam si a sound tak siam tu te la khan siam thiam box si a zai kar la ka guitar lo per tu vel rp la khanin thiam na samei box si a chu zong ai chuanin ka hria thiam ve chuna hla thu a khan min hne ta mi chu he la hi kei po he la phua tu hian he la hi kei lal mon tan hian min pho sakem mi ka ril runat na kha he la mong hian mi ron hnem chiam hi ka ti em mai ani chu wa chon o now du tak he la zai hau chum mangai na ka huwa ti hi lo langai thave lo ani chuan tin mangai na chung chang a hian I lo down ve to ani chuan he la hian ngai thave chin te he la hian in nat na ron phur chuak nge yang ka ring tla ni eng am fakova mangai na wanga lo tui hal to mangai na wanga mit tui lo seng to te mangai na wanga cho lo ei thei lo zan mu lo ching thei to lo te mangai na wanga in ti hlum lo chak to zong te khan zai hau chum la hi ngai tha chungin a la hi in lo bel chiang te ang ngai tha chungin ka ti khamo nang manin he video in zo hi ngai thamei ru a la kha chu karon ti ringam che lowa voi khat kha I la react ka nei donin a la kha ka ti ria ma ro chu kha YouTube nei tu te lam kha nin boina eng mani kha non siam chu wang chorin la chu karon ti ringam che to lo ni ti han a la je hi ka nin chho ve ran me ya ke mi so riam wa hian ama sabber a chang khana chon a poi nge ye ti mai in ti zai ka tumu tu ka kalili hian a zela selo mo apoi nge ye ti mai lo chu soi tur dang reng ka nei lo ve ka thuruk zong te to na ka hlan to si a chu ti khop chuan ka ring chi a aron ti ni chu ti khop chuan ka ring chi a aron ti dana hianin he la phua tu hian than ti fel do kha a rei do na chu wang chon tu nge phua tu hre lo mai la a sa tu hi ka hria chu wang chonin a zai hi as phua tu ang te pon han soi tamai la with reaction nei man zai te poi lo ko tel ve tu ne mo oi ke mi mol riang wa hi in hria thiam na ka ngai le to ni chu he lai ka ngai tha ngun ti reng ne na description lam pang hi en na chang ka lo hrem ya lawa a description a hian lo in ziak chang hle sia he phua tu po RP ania oilal RP min lo hriat thiam theinan du sang na sang ber ga la che ti le to ka thu pa choin ka ronin lan ni lom ve la ni kha chu ti khop chong ka ring chia a ron ti da na hianin zai hian na mangai pa hi a ring ma lu tu ka I oi ka du che oi ke pun ka du ve tho che a ma se ka ron be sang che a ti vela tang khanin a ring ha tiam ni ring tur khopian anin zui rei ve to niang o chu ka tia a thuruk zong ama chanchin soya du lo nakina ro re na ni a chon lo thei da min kan la soya nga ma ro chu dam lai hi chuan I soya nuam lo ati ang chi zong te po kha he a mangai laka hian a lo in buang vek to an chung ko chanchin zong po he a mangai laka hian a lo in buang vek to po ni mai thei ni chu ti khop chon ringa a mangai ama a kha nei ngat to a pasal tu ngoi a Christian chung ko ten chowa tiang kha na mangai ngoi a rin em to wanga a thuruk zong po hril an mai thei ni ma ro chu a to ta ting e kan ti chu ti khop chon ka ring chia ka rin ang nge che in min lo mangai ani hi atimia lo anasin ka rin ang hian min lo mangai mia lo anasin
mà sẽ nắng dòng thì mấy khá mình phát sana lên đằng trang bề lệ xí à văn đã tệ luôn em mà sẽ nắng dòng thì mấy khá mình phát sana anh nghe phát sana case này ngó cái tia thì khó ba in suy to thu ru po em kim in shil to ami pa po hiền mà ngày về thâu vanga mà rồi chú anh em muốn đi chuan làm hậu tế anh muốn đi case chết tế à vàng khan à trend nghe nhá ngã mình reply har tu in trend nam à tí nghe morning iron ti lo in trend nam à ron tí nghe khát tiếng Hàn hậu làm lúc tục chuan làm hậu lúc tục khát à trend vang à cal san vang nghe nhá ngã khát thì khó ba in mang ngày xí anh tin nghe thọc lệ khát ta mình trend thục thấy lệ vẫn mặc anh case khá nghe à trend chắc cho cái lâu mà rồi su mà sẽ nắng dòng thì mấy khá mình phát sana à tí đa na hiền in suy nó sẽ tổ xí mà rồi chú khát thì khó ba in suy nó sẽ tổ xí khá anh in trend chắc là khá in trend na chuan à hậu à tí na anh cái ring thì chuan à thu nó na chuan cái về hi zong mà ngày nó po hiền mình mà ngày về lo về anh na xin mà ngày nó po hiền mình mà ngày về lo về aron ti à mà rồi chú hela hi cái chú cái riết nó thế ril lova thui lova cái riết na hiền pal po aking zong lova nè mà rồi chú hela hiền cái về hi zong mà ngày nó po hiền mình mà ngày lo về ti à mà ngày nó hi mi sinh mi tui mà ngày na kan van này tu khá mình man rùa pakhat khá mi về thì cái soi thiam chết lo khá tiang về khá nín cái sữa mà rồi chú mà ngày na bôi mình mà ngày lo về thì mà ngày na dai khéo ni lo nó đang ngã bôi hiền nên khá tiang về thì chú tắm tắc ở mà đi mà ngày na hiền mình mà ngày tu nghe thiang á mi kan van mà ngày thế nan te cái mà này hiền nên chia lệ chuyện na mi huat na mi ngày na mi mà ngày na cái mà này oma chú vẫn làm chuột tụi nghe mà ngày nó khác sản phẩm là lâu về bố wa chú mình mà ngày tụi nghe thì cái lâu vậy mà rồi chú cái về hi zong mà ngày nó po hiền mình mà ngày về lâu về ati đa na hiền khá mà ngày em arin em future ta na alo da top to khan in akal san da na khan cái chú mà ngày nó hiền mình mà ngày về lên nè ni mà lo ati pon mấy thế ni mà ngày nó chú mà ngày nát te chút tắm tắc mà se cần mà ngày te bé khá mình mà ngày về xí lâu chuan cần ta chuan dẻo tắc thì lâu va nun hi dẻo lâu va nè mua mà ngày te lâu na chuan mi sinh sang khát bom se khó hard tháp thấu mi sinh hiền mình nem lâu mà ngày nó phiền nè mình nem chi chú vàng chuan zai po hianin mà ngày nó hiền mình mà ngày về lâu về thì nó chăn là pa khá khó về là mi pa perfect ber chu anh là vắng mà rồi chu ata na perfect vàng in mi te na anh á mà anh ngày lâu khá ata chọn anh mà anh là vàng in mà ngày nó bôi mình mà ngày về lâu về ati ta thô ta cả ta là lui ngay lâu về nắng vàng hiền mà ngày nó cả quá chê lệ mà ngày nó hiền anh nu khăn lim na athen về thô lâu vậy chân chu mi pa tắm tắc mà se khá mi padam tam tak te kha mà ngày tlat lova mà ngày khan thì mấy khan lâu phát sinh lệ xia chú vàng chôn mà ngày na khan lim na athen lova nui na athen lova nat na shom na athen tlat vangin ata nui ngai love nang ma vangin mà ngày na ka bua nang ka lo mà ngày che vàng tia mi tui tla reng te mu thei lo te choi thei lo te mi zinga him thei lo te in ti lum chak moi na te chung zong chu nang ka mangai na che wang hin lo oma nang mangai lo chei lang chuan lim takin ko omanga nima sela lim tak om tu khak min mangai lo tu ka mangai che wang in kan ha ni chu wang chuan mangai nei ka hwa ni arang ti ta ani ma ro chu kan soi bel du chu mangai ten min mangai lo wang hianin in ti hlum hi tum re lo tur nia thia tui ral ve mai tu chatua nun na min pe thei tu po ni hlei lo ka than mu la phum ral ve mai
mấy tur đấm lên tur ping ni lo avanga lo in ti hlum ngot ai chuan mo mangai na ho chung khan la dam ila mangai tu kan la tong le theya mangai dang te po kan la tong le the ni in ti hlum I chak chan kha nakina chuan fiam thu tho na te po ila mang le mai the ni chu wang chuan atam hian ho phot mai la oi pathian thu te po han soi lu tu to tam tak kai mai na lo piang ve na a ba se ke hin rin zon kan di si lo fa chu wang chuan pathian thu lama chong ka ron lu thu wak lo mai ang ti chuan a top lam panga chuan ti hian ron ti ta ni hei hi anna lu tuka ke ni ang mel puak lo tan chuan he la hi awan le zuat tak em ka ti ni khai o kan cherang o anna ber chu hei hi ani I ton thar di sakmel khirin aru ka du thu sam zong te helai ka zek dik lo mai ka shelo ka du thu sam zong te anei vek si a aron ti ta ni mi hring hi chuan du chin lem kan nei lo wa kan mel te po hi asiam that thei to a mel tha kan ti ngoi te po hian ui tun la chu ka thu ui ka hela hi chu ti deuh chuan om se ka mel tha ma le te kan tia tun ma chuan mel asiam thei lawa ril ru e ro asiam thei an tia ne tu na chuan ril ru siam thei to lawa mel e ro hi chu asiam thei to ni a then kan in chiu lian a then kan meng seya ui mani mi phe chu amit mul lem kha sei lu ka asir zong phei chuanin amita khan tui do na voi mo ka ti ni chu ma se ni thei bok si lawa ui ma se apa zong kha chap mel tha phian ani ti chuan mit mulem te kan an vu an mit la te ti pola la te ek ti man chei hi chuan an dal su ra ma se khang zong kha lo chuaya I han siam thal le tur pui san nei mai chuan an mel hi da ve bui bok si ni I chu tiam chuan mi hian mel tha ti kan chak em a kai chung ka chak lo kai chu mel tha ti ka chak lo ka tha sa ka ti ve to pa ni hei tu na po tiam chiam do win han anu la ka mel tha tim hi pa se mai dang hi chuan mel tha tin chak to I ti khanin zai po hi ti mai ang mel tha in ti lo an yang ya kha apmangai emina aton thar kha zai in apmangai kha an en thin alo hu ve to ni ui so pa so ni mo ke aya star chu alo tu ve ne a pu chem khop mai ti chu na mel te chu an ena thik na te po te lang a om a zai ka dem lo a om ka tel tu zai tam thei po ani lo nang po I mangai khanin a mangai ne na kal dun hula thik ve thawa chu tin zai soi chiat po ka tum chung lo ani lo zom han lo mai lo la ti ka ro ti ve ta ni chu ui ka tong du bor the tu ka kan no te po har de I ti chuan ti khan abian nu thar kha an vok muwa zai mel tha ti zo ta kha lo ni ta ni zain anna ber choi ni ton thar di sak mel thirin aru ka du thu sam zong ka du thu sam zong te anei vek sia ti ni ma ro chu zain khatia ka du thu sam mel ang chi ibian nu thar kha lang nei ati kha apmangai na abian nu thar kha midang chon mel tha ti kher lo mai thei an ti ve kher lo wa aom asiat ve rang lo kan mel ti zo nang vek lo wa ma ro chu zai chon mel tha kha amati ni ti chuan ama ai khan mel tha ati na khan a ril ru ati na zual tlat mai ni aom tu nang ma du lo tu che khami ngai zong kha nang ain mel tha in hriala nang poi ril ru na feng ma tang mo chu wang chuan in chu iril runa na chu soi chui thim lo kha he la ai chon an soi chuak thiam ta chu I dam na tur lo ni mo ti chuan limro anon te helai limro ti zo che mi hi athu lam hi ke chu ka hra chiang thei lo wa he la ya hianin ka hria chian lo ka ti po kha limro ti kha lo nia min lo hra thiam ze mai te u ke zong boi te ma se ka tang bel lai khan lo lim suang che ti oi anal tuk ni min du lo tu te he lai adik si ka ti ke ju ka tang I bel lai ai khan lo lim suang che ati hi a real ngoi ka ti ni oi ka sai pa lo vem a real ngoi ti khan da pa do vem
min du lo ma kan mangai te kha min mangai let ve lo ma se kan mangai te kha lim taka om turin du sakna ka la na che ti hi chu ti mai ni mo min mangai ve lo tu te an him khak he thil lung sual hian adu sak tak lo ui choro enga ma tlong su kha khan mai mi hring ril ru chu mo chu wang chon tian hla kan han phua chua ke mo trong ka ma kan han phua chua ke mo ke zong tian nat takin ko ma nam chu lo lim hang che lim devin amang che mangai thar nen chuan I mangai thar nen chon lo lim ro kan tia ma se kan ril ru tak kan lo kha kan ril ru tak chuan min mangai lo wangin tluang su Christmas mong nuam su choi tui su mu tui su ram hoi huro chu mi hring ril ru dik tak zok hi lo nia nga ra chu a le min kan nu ba lim de min mang che ke chu min nom ne ti kan an ni lo mu he la hian ke chu a ron pho hi mi hring ril ru dik ta ne a dik che ka te a pa ka ti bu ka ni ma ra chu ka ran soi tum zok ta ka chu mi hring ril ru lam ni la vin ta be la khan lo lim su am che a ron ti ta thot mai ni zai hian a mangai pa kha a kherina duatin a fa en pon ni mai thai chuti khop chuan a ti hlim ve ni a pha kang to kin ma ro chu then le sia kha abian nu thar zai laka hlimna pu kha abial nu thar laka khanin zai pon a mu to kha a rin pui lo ni mai thai nge nianga zai chuan mi hring ril ru dik tak phorin lo hlim suam che cái mà mình siết rất là turin đi biên nu thar là cả khan lo lim suang che a ti pon mấy thế này alo me